Chibai ule, Orion's Healthy Slim chungchang zir ho ang u. Healthy Slim hi Garcinia Gambozia atanga siam a ni a. A hnathawh chu a hming atang pawh hian a hriat theih mai awm e. Min ticher theitu leh kan thau chhia paihtu tangkai tak a ni. Engvangin nge healthy tih hi a tel kher? Intihcher dan leh thau paih dan hi kawng chi hrang hrang a awm a. Damdawi inah pawh surgery hmang te pawhin a intihcher theih lutuk a ni. Mahse he product hi chuan kan thau min paihsakin hrisel takin min awmtir thei a ni. Weight loss kan ti thin a, kan loss ngai zawk chu thau chhia kan taksa a awm te hi a ni. Infiam mite pawh keini aia rit pui pui. Mahse infit zawk mi tam tak an awm a, chutiang tur chuan he product hian kan taksa ah hna a thawk thin a ni. Thil kan ei a, kan thil eiah khan proteins te, carbohydrates te, fats te a awm a, kan taksa a kan lak luh ngei ngei ngai tih an ni. Amaherawh chu, taksa hnathawh muang deuh, low rate metabolism ah chuan a kalna tura insem nghal zung zung lovin dul leh kawng bawrah a inchhehkhawm ta thin a, chu chuan min ti lang thau ta thin a ni. Chung thau chhia inkhawlkhawm thin chu he product hian lo ei ralin min ti cher a, keini pawh kan harh vang sawt thin a ni. Kan ei tan tirin a lang nghal vut vut lo mai thei a. Thla khat hnu velah keimahni ah danglamna a lo awm tan ang a. Kan thil ei dan kawngah te, kan lan danah te nghawng a rawn nei chho tan dawn a ni. Thla khat chhung khan kawchhung lamah hna thawkin a insiam rem a. Thla khat hnuah chuan min ti lang mawi tan ta thin a ni. Midang hnena kan sawi hmuh pawhin hei hi kan sawi fiah hmasa thin dawn nia. Orion's Healthy Slim hian kan taksa a cholesterol tha lo paihin cholesterol tha a siam thei a, sugar level a control bawk a ni. Thil ei chak huam huamna a ti zia awm a, mut a ti tuiin nun zangkhai takin min awmtir thei bawk a ni. Hriselna hloh si lova taksa nalh tak neih duh tan chuan Orion's Healthy Slim hi hmaih phal chi a ni lo. Bur khatah capsule 60 a awm a, ni khatah vawi hnih zing leh tlai chaw ei hmain ei tur a ni e.